Kar thar a nia mahse tui hi a nu tlat mai. Enge chhan niang aw kan tia. Vawiin ni 24 a ni mahse rih dil tui hi a nu hi thil mak tak a ni. A nut chhan tak hi tuman chiang takin kan hre lo va, marawh chu. Chuan vawiin hi rih hi a fim miah lo. A nu khat vek a ni tiin a nu eng a nu bal rih dil hi a fiah lo a ni. Chutiang vel chu a ni e aw. Kan han report ve hrim hrim a ni. Tunah hian rih dil hi a fim tha pangai tur ang kha a nu vek a ni. A nu phut mai a ni. A fiah lo em em a ni. Rih dil hi a fiah lo a ni. Tunah hian maw a fiah lo em em a. Hei ruala sur bawk si lo thal thal hun a ni tan tawh a. Hei hi eng nge chhan tiang hian eng nge maw chhan niang le ka pu? A nut chhan tak hi tuman chiang takin kan hre lo va. Marawh chu Vur a tlak hian a nu. E, chuti maw? Chuan vur a tlak nat vel hian a nu na a. E. Vur a tlak hma chuan a nu bik lo va maw? E, tunlai hian vur a tla tihna a ni. Vur a tla aw. Kan tun deuh mas hma atang khan vur a tla a, chuta tang chuan a nu tan a. E, tunah hianin tip khat, tip khat an rawn thleng phei leh dawn a, half hi, a half hi a chuang te. Rih dil a ni rih dil tihian an rawn chhuk a a dang an chuang leh dawn a khatiang reng reng kha a ni e vawiin ni 24 thla 12 sang ni 15 kar thar a nia mahse tui hi an nu tlat mai eng nge chhan niang aw kan tia. Vawiin ni 24 a ni mahse rih dil tui hi a nu hi thil mak tak a ni. A nu hei a nu tlat rih dil tui hi maw mak tak a ni. An sawi dan chuan rul fep rul lian pui mai A mawngah a awm a, chu chu a inbual thin a, chumi inbual leng vel chuan tui hi a pawnah a nu a rawn siam thin an ti a ni. Mahse hman kum khan kum hnih thum bawr vel liam ta khan Zira PC te khan a mawng kha an zu luah chhuah khan kan hria a, tah khan engmah an hmu lo a ni. Tiraw ka pu kha kha i lo hmu ve em? Zira PC ten an luh chhuahna kha i kha kha a ni a. Vawiin hei tui an nu tlat tiraw? Tui an nu heta khawi atang nge ka pu nang ni? Champhai atangin. Aw Champhai atangin. Tui hi an nu vek a ni hei. Rihdil tui a fim miah lo tunah hian. Thil mak tak a ni. Vawiin hi ni 24 thla 12 2025 kar thar inrinni a ni. Member panga awmna lawng a ni a saw saw. Panga paruk a driver nen maw paruk a ni a an chuang hem hlawm a ni chuanin hei tui hi a nu a ni tui hi nasa takin a nu a vawiin ni hian mak lutuk a ni mak lutuk thil mak tak a thleng a ni. Tah hian maw a mak tih loh bak hi chuan sawi viau tur hi a awm lem lo tui hi a nu hi eng nge a chhan niang kan hre viau lem lo nakinah chinchang hria te kan han zawt ang khawi atang nge kha khawi atang nge nang ni Zokathar tang e nang ni two wheeler taxi service kha mi aw ni e e hei. Tui hi an nu vek a ni tunah hian khu hei a fim miah lo eng nge chhan niang eng nge i hmuh dan i rin dan. Eh hei hi ke pawh tun hnai hi ka kal lo a maw aw tui hi tlem a tla deuh hlek tawh a ni awm maw aw ka tia hetian englo vel hem maw aw ngaihna ka hre bik miah lo. Aw aw le. Hi a tlem a tlem a tlem chu tlem deuh tawh ni hi hei. Eh khawi lai thleng vel nge ni thin a tlangpuiin. Eh khap khat fit khat ang vel a tlem ani maw a tla hniam ani maw. Ma chu la chu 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 rei tawh maw. Aw. Fur lam khan ta. Eh. Chu hei tla ve deuh. Furah chuan helai vel hi a rawn thleng chho ani maw. Aw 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 e aw. Awle a nalh hle mai a chulai ni in a rawn chhun a hei ni in a rawn chhun na lai vel a van nalh tak em rih dil a ni a a rih dil tak hi vawiin ni hian hei a fiah lo tlat mai a a pawi tak zet a ni tian a kap velah mi tam tak khaw hrang hrang atangin kan han eng lo vel a ni maw rih dil fiah loh ni berah kan han kal a ni. Ka cheng ve tawh a ni nghe nghe a, keimah phei chuan maw chutiang vel chu rih dil a nia tikhuan lawng hi vawi khat chuan kual man hi sangkhat man leh zanga man a awm a tuna kal khu chu zanga man a nih kan ring a saw ti lama mi sakan an zoom ang a aw saw saw. Sangkhat man a chuang a ni. Sangkhat man hian a rihdil pumpui an hel chhuak a, zanga man chuan rihdil zat ve an hel chhuah pui thin a ni tih kha thu kan rawn than kual vel a ni e. Burma sipai ho. Awm hmun khuan a thin kha a nia, tunah chuan an hnawt chhuak vek tawh a ni. Mipui sipai lam ten an hnawt chhuak vek a, tumah cheng an awm tawh lo a ni. Tih kha kan rawn eng lo a ni e. Tuna kan hmuh leh kan thlir lai mek hi rih lipui kha a ni a, vawiin hi ni 24. Thla 12 sanghnih 15 kar thar thawh tan ni a ni a, tunah hian lawng pahnih in an vel mek a ni. He a rih lipui hi kan han zoom lawk ang aw saw saw lai sawn a inhmu thei em? Umm hla lutuk a an lang thei lo a ni helai rih hi a fim miah lo. An nu khat vek a ni tiin an nu eng an nu bal rih dil hi a fiah lo a ni chutiang vel chu a ni e aw kan han report ve hrim hrim a ni.